Hrileng thunun tura South Korea hmalak dan. Tunlai hrileng mekin a tuam nasat zinga mi South Korea chuan tun hnaiah ni khata a hri kai thar an hmuh chhuah mang loh tum a tawng chho ta zeuh zeuh a. February thla atanga hri in namen lova a tuam ram tan hei hi thil lawmawm tak a ni. April thla hnu lamah phei chuan ni khata a hri kai 20 hmuh tlin an nei tawh mang lova, an hmuh chhuah tam zawk hi ram pawn atanga put luh a ni tlangpui bawk. Hri in a tuam hmasak leh a tuam nasat ram a hluar lama China dawt chiah awm chho reng thinin inkhar khip pawh kalpui lova hetia hripui leng mek a thunun ta hi a ropui hle. An President Moon Jae-in chuan South Korea ram leh a mipuite chak zia lan tirna a ni tiin hetianga an thunun theih chhanah hian mipuite a fak. May ni li 2020 thleng khan South Korea hian a hri kai hmuh chhuah 1,101 awmin mi 252 chein an thihpui a, enkawl dam mi 9,270 awmin enkawl mek 1,332 an awm a, heng zinga 95 che hi dinhmun der thawngah an awm a ni. Tun dinhmunah mi nuai ruk 33,921 te sample test ni tawhin an ram mihring makta duai khat zela mi 1,265 te sample endik a ni tawh a ni. South Korea hian engtin nge hetiang hian an tih theih bik le. South Korea hian kumin February thla chho khan hri a darh nasa hle a. Daegu khawpuia Christian kalsual an tih te zinga a hluar zual a. South Korea hian March ni ruk 2020 khan mi 6,093 in a hri hi an kai tawh a, mi 43 in an thihpui tawh a nih kha. Kum 1980 bawr chhoh khan Messia nia inhria Lee Man Hee chuan Shincheonji Church of Jesus dinin member nuai hnih leh 50,000 an nei a, an member nuai khat 4,040 chu vanrama a hruai chho dawn niin a sawi a, kum 88 laia upa ni tawh Lee hi an hotu ber ala ni mek a ni. Christian dang zawng zawng ten hrileng awanga an biak in an khar tawh laiin an ni erawh chuan inhnaih tlang taka thu in khati hun lai khan inkhawm an lo la buatsaih thin a, an inkhawm banah pawh hian haw darh mai loin an la inkawm khawm zui leh thin a ni. An zinga nu pakhat kum 61 mi chuan he hri hi kaiin a zep reng a, damdawi in pan tura an tih pawhin a pan duh lova, hmun hrang hranga an pawl thil tihna a tel nual awangin a pu darh nasa hman hle a ni. January thla tawp lam khan an pawl din tu unaupa Cheongdo Hospital a boralin an pawl hian ni thum chhung teh meuh a vuina hun hmangin an la pung khawm chiam a, heta tang hian a darh zual ni a hriat a ni bawk a ni. Shincheonji Church hian an kohhran mi leh sa te hming an thup tlat awangin chhui zui a har hle a, tinna neih chu rinna kawnga chak lohna ni a an hriat awangin an zep tlat bawk a ni. South Korea a a hri kai zinga zazela 60 chu Shincheonji Church member an ni a, heng zinga zazela 73 chu an pawl in bunna Daegu ami Shincheonji Church biak in bula mi te an ni nge nge a ni. South Korea sarkar chuan heng mi in thup lutuk an member list pawh zep tlat te hi chui chhuakin an vak zawin an lo vak darh nasa hle tih hmuh chu a ni a. Hei wang hian sarkar chuan a minol puia test kalpui a ti zui ta a ni. Sample test an kalpui dan hi a awlsam ang reng hle a, kawngpui dunga zin vei vak leh driver te tan pawh awlsam taka test theih niin an phone number an la a, darkar nga atanga darkar ruk chhungin result an hrilh hman zel a, ram chhung hmun tam taka kalpa a in entir theih mai na tur an siam bawk a ni. A minol pui an han test chiah chu coronavirus kai hmuh chhuah an pung chho ta thur thur mai a, ram hlauhawm an chang ta der mai. Mahse South Korea kalpui dan hi a lo tha hle. A natna lang chhuak lo thlenga hmuh chhuah an ni tak awangin hma taka enkawlna an dawng a, midang an kai darh loh nan hmalak nghal a nih awangin a darh chak thei lo a ni. Positive an hmuh chhuahin a kaina tur awm leh midang a kai theih tur awm te rang taka chhui chhuakin an sample an test nghal thei zel a, midang tlawh pawh lo turin an ti nghal bawk thin a ni. A hri kai an hmuh chhuah reng rengin thu nei tu ten an awmna leh an hnathawhna hmun ami te rang takin message in an hriat tir nghal a, hei hian hmalak zui a ti awlsam hle a ni. Khatia hri a darh hnu khan puipunna reng reng khap ani awangin South Korea rama biak in zawng zawng te pawh khar an ni a. Mahse April thla tawp lam khan biak in hawngin an inkhawm leh tan der tawh. Inkhawmna ah hian dan an la zawm tha hle a, hmai tuamna an vuah bakah midang lehna inhnaih taka awm phal ala ni lo bawk a ni. Hri awang hian exam laklawh lai chhunzawm theih loh an nei ve nual tho mai a, an exam hma bak te hi tunah chuan chhunzawm ni leh tawhin nunphung thar zawmin ha chhiau palh pawh a an him tawkna tur ang zel hla ah an thu hlawm a, hei hian in entawn lakah pawh a veng viau chuan a rinawm a ni. Ni danga chhun chaw ei pah a inhmukhawm a intlawhpawhna huna an hman thin ang kha an kalpui tawh lo a, khawpui chhung restaurant-a thutna te chu thelret puan fim hmangin an dai dang thlap a, inhmu thei mah se an indek thei lo. Hrileng laka an him tlan nana dan an zam hrang hrangte zawm chungin pawn chhuah phal a ni a, vantlang hmun hrang hrangah mipui an chhuak nasa tawh hle a. Mahse an nunphungah dan zawm a bet tlat tawh a, ngaihtuahawm erawh an ni lo. Pawna chhuakte reng reng hi ina an luh dawnah an taksa lum leh vawh zawng en vek niin an khua sik leh sik loh an finfiah thlap zel a ni. May thla lai hawl khan inthlanpui an hmachhawn a ngai a, mi tam takin hri a darh huk an hlauthawng hle. Mahse he thil hi South Korea sorkar leh mipuite dinhmun fiahna tha tak a ni thung a ni. April ni 15 2020 a National Assembly Elections an neih tum hianin polling station hrang hrangah vote thlak tur an intlar thup a, kum 160 a upa te pawh an zingah hian an tel nghe nghe a ni. Plastic glove pek theuh an ni a, inhnaih taka din phal a ni lo bawk a, polling station chhung an luh hmain an taksa lum zawng en hmasak vek a ni bawk. Hri a darh phah hlau taka an ngaihchan ruk reuh reuh laiin chawlhkar hnih a liam hnuah pawh hri inpun lam a pan miah lo. Inthlanpuiah hian an president ni lai Moon Jae-in a te party chuan hnehna a chang a, kumin kum tir lama an ram economy a tlak hniam avangin Democracy Party hi chak zo lo tura ngaih an ni a, mahse hrileng dohna kawngah an chet that em avangin mipui rilruah an tla na leh ta a ni. South Korea hian vantlang veivahna lir theih ang chi tlan a khap lem lo a, rel chawlhhmun, subway station, te chu damdawi hmangin uluk taka tihfai reng niin an vil zui reng bawk a, mipui tan a him tawk hle a ngai a ni. An rama infiamna ngaihhlut tak baseball khelh mek chu a ngaia kalpui reng niin a hmuna entu an awm erawh phal a ni lo. Stadium chhungah player, TV crew, security leh official chauh lo chu luh phal a ni lo a, umpire ten kut kawr bun thlapin an lawmzia entir nana kut phah insik tir, high five, phal a ni lo bawk a ni. April thlalai hawl atang khan sikul naupang ten zirna an chhunzawm leh tawh a, online hmangin zirna chhunzawm niin classroom erawh a ruak rih. An Prime Minister Chung Si Kian chuan, Kawng thar kan zawh mek a, ralkhat atanga zirna kalpui mek hi a hlawhtling thawkhatin kan ring. Amaherawh chu kan naupang ten school chhung ngeia zirna an chhunzawm theih nan hrileng mek hi kan thunun thuai a ngai a ni, a ti. South Korea positive an neih thar te hi ram pawn atanga lut te an nih tlangpui avangin ram pawn atanga lut te lakah an fimkhur zual a, an dinhmun enfiah reng chunga ni 14 an khung hran bakah an sample test vek a ni thin a ni. South Korea in hrileng ṭihbai awm tak a thunun theih chhan hi ralthuam aia hriselna ngai pawimawh a hma an lak vang te, tun hma deuh atanga hrileng thenkhat SARS leh swine flu ang chi ten a lo nuai tawh thin avanga hetiang huna awm dan tur an thiam vang te a ni pakhat a. A pawimawh berah erawh hrilaka an him tlan theih nana ruahmanna hrang hrang te an zawm that em vang a ni. Tunah chuan an him rih viauin lang mah se, thuneitute erawh an thla a muang famkim lo. South Korean Center for Disease Control chuan a invenna damdawi kan hmuh chhuah hma chuan lungmuang taka awm theih a ni ngai lo ang an ti a ni.